meidilah an paih a, chu chu thihhnihna chu a ni. Meidir chu tupawh nunna bu-a ziak an hmuh loh chuan meidilah an paih bawk a. Vawinia hian nunna bu-ah nang leh kei hi kan hming ziak a ni ang em? Hremhmun hi Lal Isua'n vawi sarih vel hremhmun chungchang min zirtir bawk a, hremhmun chuan hremhmunah chuan tute nge kal dawn a nih chuan tute nge kal dawn a, tute nge thleng dawn tih kan hre duh nih chuan hremhmunah chuan sakhaw mi tha te maw sakhaw mi tha te, ah mi phiang thar lo te, sum ngaina te leh Sual nawmna hlimpuitute, ring duh lote, ring duh lote kan tih hian Lal Isua Krista hi Lal atan pawm duh lo a ring duh lote an ni. Chuvang chuan chungte chu hremhmuna kal turte chu an ni a, chung zingah chuan i tel em? Chung zingah chuan i awm em? Hremhmuna kal tur hian, hremhmuna kal tur hian eng nihna mah nei a ngai lo va, i piang thar kher emaw piang thar loh kher pawh ngai chuang lo va, hremhmuna kal tur hian khati khan i awm ang ang khan Zu in miah lo pawh ni la, maw Lal Isua ring miah lo hian i awm ang ang khan sakhaw mi thatin a maw? Lal Isua Krista i lal atana pawm si lovin i awm ang ang khan i room ah awm mawl tawp la, in inchhungah awm mawl tawp la, hremhmun chu i tan a kal theih. Chung chu hremhmun kalna a ni mai. Lal Isua Krista hi kan nei ve thung a ni erawh chuan hremhmunah hian kan lut dawn lova, meidilah pawh hian peih thlak kan ni bawn hek lo. Vawinia ka thil sawi te hi midang thesis ziah te emaw, midang ngaihdan ziah te emaw ka sawi lova, Bible-in a tih ka sawi a ni. Bible-in a sawi chu thu dik a ni a, Bible-in a sawi hi tun thleng, chatuan thleng pawh kan rin tur a ni. Kan Pathian chuan ti hian a ti a, Ka thu erawh chu chatuan pawn a awm ang a ti. Lal Isuan, Vawinia hian nang leh kei min chhandam tur hian Kraws derah kan tan a tuar a, a thi a. Chu thil duhawm tak mai chu chang lovin Lal Isua ring si lo hian he leiah hian i boral dah ang e. I dam hun chhung tur i hre si lo. Sam ziaktu chuan kan dam chhung ni te rei lo zia a sawi. Mihring dam hun chhung chu kum 70 a ni a, a kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh dam thei a ti. Nimahsela he Sam ziaktu hi rawn piang leh ta se, tunah hian tun ang hun laiah hian lo awm leh ta se, mihring dam hun chhung chu kum 40 a ni a, chakna avangin kum 50 emaw kum 60 emaw a tih ka ring. Tun ang laiah chuan thil tam tak ei tur te emaw, in tur te emaw chi inchiu tur thil tam tak mai, thih hmana tur thil tham tak mai, kan thlarau chhandam ni lova kan boral a, hremhmuna kan kal theihna tur chance tha tak mai hi Diabol hian a zawng ruai ruai thin a ni. Maw, sual nawmna neitute ti, Vawinia hian eng nawmna ngei neih? I room chhungah khan games ringawt a mi a chilh a, i room chhungah khan Pathian ngaihsak reng reng lovin nangmah in chhungah khan i tana tha tur ringawt cho mi ngaihtuah. Chu thil chuan hremhmunah a hruai thleng thei che. Tuvingte bung 14 chang 12 ah chuan mi ngaih a kawng dik ni awm tak a lang a tawp chu thihna kawng ni si a awm a ti. Vawinia hian i ngaih anga kawng tha ruihtheih thil i ti lo a nih chuan a tha e. Midang tana tangkai takin i pawn a tha e, a tha lutuk e. Mahse Lal Isua nun neitu, Lal Isua i Lal atana i pawm duh lova, i thlang duh lova nih thung erawh chuan, Aw unau duh tak, vawinia hian hei hi ka hrilh duh che, i kalna tur chu hrem hmun mai a ni. Hrem hmun hi kan tana siam a ni lo. Kan tana din pawh a ni lo. Lal Isua i he lei a lo kal chhan chu hremhmun kan tak theih nan pawh a ni lo. Chatuan nun kan neihna tur zawkin he leiah hian Lal Isua hi lo kal a ni. Nimahsela chu Lal Isua chu Diabola chuan heider heider tir phet che tum dawn a. Tunah khan eng nawmna nge i lo tuipui a, tunah khan eng thil nge i tih thin te pawh kha a chang chuan pangai nuam tak, a chang chuan mi pawi pawh ka sawi lo a ni. A chang chuanin a he thil ka tih hian midang tan pawi ka khawih lo a ni pawi lo tiin i lo in a sawi tha thei a lo ni mai thei. Mahse Lal Isua hi Lal atana i pawm duh lova chhan dam nih chu i duh lo a nih chuan hremhmun hi i tana siam ni lovin i kalna tur a ni. Chu thil chu bumna vang a ni ang a, chu thil chu. Chu thil ngei chu chatuan a kan mai chu tel sa a changin chawhmeh a nu ho te a chang chuan pa ho pawh a ni ang. Chung ho te chuan ei rawngbawlna ah te an chawhmeh siam te an chawkin thil sa chuan a rawn per thin a, chung hnai ti rei lo te na pawh chu. A na kan ti em em a, a durh a durh a pawh chu enkawl hreawm kan ti em em a. Nimahsela maw, he meidil ah hian maw kang damdawi a awm tawh lo, aloe vera hnuai pawn awmzia a awm tawh dawn lo a nih chu. Kan natna hian chu thil chu chatuan a kanna, chatuan a hremna a ni tawp. Chu thil chu chang lo turin vawinia hian aw mitling ber kan ni lova, kohhran tha ber kan ni lova, nimahsela vawinia hian Thlarau Thianghlimin inhma thusawi tur te, inhma thil nei tur te, aw Lal atan min pawm lova nge tih hlau reng rengin Lal Isua hian vawinia in tan chhandamna neih theihna turin min rawn pen chhuah tir a ni. Chu thil chu he tuna hun lu tak kan hman lai hian Lal Isuaina la tan ei pawm duh lova i thlang duh lo a nih chuan aw ka unau duh tak vawiini ai kalna tur hi thi thut ta la maw vanram lam a ni lo i thil tih that kha maw awmzia awm dawn lo i thil tih that ve te midang tan ai tlawm ngaih te kha maw midang tan a ti ni mai awmzia awm dawn lo. Lal Isuai lal leh chhandamtu lai raih pawm a nih chuan i tan lawm man a tam ang. Thil tha i tih chuan i tan lawm man a tam ang. I tan lawm man hi a tam ngei ngei ang. Hremhmunah hian kal lo tur te, meidil ah hian tla lo turin khawngaih takin Lal Isuai lal leh chhandamtu tan pawm ila, i lo la pawm lo a nih pawn i thinlungin lo sawm la. Lal Isua i lo sawm la. Thupuan bung mi chang sawmah chuan ngaite kawngkhar bulah dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria kawng hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang a ti. Kei kawngkhar ka ni tih Lal Isua chuan kei kawngkhar ka ni, tu pawh keimah keimah lo kal chu a lutin a chhuak ang a, ei tur a hmu bawk ang a ti. Vawinia in i buaina zawng zawng laka ta kha Lal Isua hian chhanhim che a, tanpui che duh. Vawinia in Lal Isua hian tanpui che a, chhanhim che a, nun nuam tak pek che duh. Setana ve thung erawh chuan ring taka i thawh hnuah beidawnna hmuh tir thin che. A nawmna pakhat mah awm lo. Chuti chung chuan ruihhlo zunah te min uai tir a. Maw? Vawinia sual nawmna zunah te min uai tir a. Hremhmunah min kal tir hi chak em em a ni. Vawinia hian uar takin hremhmun ka sawi a, uar takin hremhmunah hian i tla ta ang e. Lal Isua la leh chhandamtu tan pawm ngei ngei rawh. Kan thusawi te tawp lampang hmei la. Chanchin tha Johana ziak bungthum chang sawm parukah chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, tichuan a fapa mal neih chhun a pe a, tu pawh tu pawh tihah hian nang leh kei kan tel ve. Tu pawh amah chu a ring apiang an boral lova, chatuan a nun nan neih zawk nan vawinia hian Lal Isuai Lal leh Chhandamtu tana pawm turin kan sawm a che. Vawinia hian Lal Isuai Lal leh Chhandamtu tana pawm turin aw ka unau duh tak kan sawm a che. He khawvelah hian vawi tam ka lo bo tawh a, he sual nawmna te hi ka lo chen ve tawh thin a, mahse a nawmna leh a hlawkna pakhat mah ka hmu lo. Mahse Lal Isua Lal leh Chhandamtu tana ka pawm a, ka nun nawm tawh zia te, ka hausak zia te, Zuangtui veng chhung chuan min hria ang, kei hi TC Lalrintluanga ka ni a, nimahsela vawinia chuan Lal Isua hian mitin mai min thak thleng thei a, vawinia khan ka sual bik a, ka tha lo bik a, ka fel lo bik a, mi pawi ka khawi hnem bik pawi ti thei. Mahse, Lal Isua hian a thlak thleng duh che. Mi danglam daih ah Pathian Thlarau Thianghlim chu i chungah lo thleng ang a, mi danglam daih ah i lo chang mai ang. Sawla chungah zawlnaiin a hrilh ang khan vawiini ah hian Lal Isuai Lal leh Chhandamtu tan a i pawm a nih chuan Lal Isuai chhungah lo lut ang a, mi danglam daih ah lo thlak tir ang che. A hmai thil tih thin te chu duhna i neih te kha a hmain duhna a lo kal nasa ang a, mahse Tlan chhuahna kawng erawh a pe ve thung ang che. Lal Isua hian chhandam che duh. Lal Isua i ropui ber rawh se. Tunah hian Lal Isua i Lal leh chhandamtu tana pawm turin kan sawm a che. I lo la pawm lo a nih chuan maw Lal Isua i lal leh chhandamtu tana pawmtu chuan Lalpa duh zawng a ti thin. Lalpa duh zawng chu ti thin. Chu a duh zawng chu maw thiante kawm loh te kha a ni lo a nia, midangte nena han len a han hlim a lo bik te kha a ni lo a nia, a hlim ve thei vek. Mahse, min zu a inna hmunah pawh nang chuan tih danglamna, metanoia an tih, nunthlak thlengna chu thil chu i chan chuan inlohna tur hun tha Lalpan a pe ang che. Chutah tak mai chuan i nun inthlak thleng chu kan hmuh dawn ni. Vawinia hian tam zawk hun tam zawk kan nei lo va, sawi zung zung mai vain kan sawi anga Sam ziaktu chuan ti hian a ti a, Sam 40 paruknaah chuan Pathian ka hnenah a awm, Pathian chu ka inhumhimna, ka chakna leh mangan lai tanpuitu var tanpui vartu hnai reng a ni tih chu kan hria. Pathian tu hi a daw lo a nia. Ṭan nangmah ṭanpui tur che hian Lal Isua hi a inpeih reng. Nangmah pui tur che hian Lal Isua hi a inpeih reng. Eng ngei harsatna Lal Isua nena ṭawngṭa in thlen rawh. Lal Isuan a ṭanpui ang che. Lal Isua hian ṭanpui che a, tih danglam che a, thlak thleng che duh. Tunah hian Lal Isua i Lal leh Chhandamtu tana pawm turin kan sawm a che. I thinlungin lo ngaithla rawh. Ngaite kawngkhar bulah dingin ka kik hi. Tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka eng a, ani pawn ka hnena mi ei ang a ti. Lal Isua i Lal leh Chhandamtu atan Lal bera Lal Isua hi lo pawm turin kan sawm a che. Tunah chuan kan thusawite kan duh tawk tawng a, Pathian hmah kuanin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, tun hunah hian hun tha tak mai te min pek leh tak avangin lawmthu kan hrilh che. Tunah hian aw kan unau duh tak, kan tawngtaina i ngaithla a nih chuan hei hi kan zawt a che. Lal Isua i la leh chhandamtu tan i pawm tawh em? I nun kha lo hahdam lo em? I nun kha lo zalen lo thin em? Piangthar inti ve reng siin, nimahsela tunah hian kan sawm a che. Lal Isua i lal leh lal leh chhandamtu tana pawm turin kan sawm a che. Thlarau Thianghlim chu i chungah lo thleng se, Lalpa Thlarau chu nasa takin lo thleng se, Lal Isua'n a awmpui che sela venghim che rawh se. Tunah hian kan sawm a che. Lal Isua hi lal leh chhandamtu tana i pawm duh nih chuan Kan awm hmunah kan awm remna piangah kan ban dinglam lo phar turin kan sawm a che. Tunah hian i lo pawm duh nih chuan aw mihring mithmuh hian hmu lo mah che sela van mipuite khian an hmuh che. Lal Isua hian a hmuh che. Tunah hian Lal Isua hi Lal leh Chhandamtu tana thlang turin kan sawm che a. Tunah hian kan ngen che ni. Lalpa, i hmaah thu intiam te kan awm ang. Lalpa chungte chu lo hre reng la, Lalpa'n zavai mai nun thar lo pe ang che. Thlarau Thianghlim chuan hnenah lo thleng rawh se. Heng zawng zawng hi Isu, i hmingin kan dil e. Amen.